mình clear tu zong zong te chỉ bảy vek u le ka ming chu ke van lian an nia government Rutlang High School zirte tu ka ni tun tu ma hian class 9 mathematics chapter 2 set kha kan zir do na set zir tur thil hriat tur poimo te kan soi ma sa do na ni ngun takin lo ngai thai la a poimo na te engangin nge kan ni tin nuna kan manang ti te kan soi do na ni ole tuna chuanin set chu engwangin nge kan zirang ti te engatan nge kan manang ti te hi lo soi ma sa do ni la kan thil zir tur hi atangkai na te kan hriat lawa inge ni ti poi kan hriat lo chuan zir hi acha kom lawa tin baka aman tangkai na kan hriat lo chuan kan zir lai po khan kan ril ru in buat sai dan tur hi kan hriat lo thin ani thil tangkai lo deuh tur ni kan hriat chuan inge ni zir te hi phurom lawa chuan chuan tu na kan thil zir tur hi inge atangkai na tur inge ka hlok pui na tur ti hi lo clear ma satai la ti chon set hi hemi kan zir lai pass ngor ngor na ta lam ni lovin kan man tangkai do na wang kan zir do na ni entin an example pani khat lek kan man tangkai na tur hi lo entai la set a hen symbol chi sang sang kan zir do na avai nan tangkai na kha kan soi vek man don lo tu na chuan khang symbol te kha kan zir ringot do na mar chu chung jing kan zir kan symbol zir tur jing mi then khat te kha engtin nge kan man tangkai don ti hi atangkai dan tur hi lo tun tu mai tlem kan thil zir tangkai dan tu kan hriat thei na tur tan lo soi lok tai la antinan hei set ta kan symbol zir teng hi mathematics kan zir le zel tura class 9 a poni theya class 10 a poni theya chung kan zir na tura chuan heng kan symbol zir te kan mang tangkai don ani antinan quadratic equation kan zir huna khan hetiang hian discriminant te kha kan ziak thei ta ni discriminant kan han zong ta if d is greater than 0 mo roots are two real and different root ti te kha lo ni ta ni khang te kha khatia ziak du lem lo khan if d is a symbol om ta d is greater than 0 ti khan hetian a symbol mai hian kan ziak thei ta ni chu chu king symbol ho te ne kan hriat te po kan lo zir thiam sa lo chuan nakina king kan zir huna khen hresa turanga ngai kan ni lai kan lo hresa silo ni chuan problem kha kan nei thei don ta ni hey if d equal to 0 equal to ka chu kan hrel arve mai theya me chong chong kan ma if d is equal to 0 te lam rik tu ni me a khatianga lom chuan two equal real roots kha achuak don ani ti te kha kan hre dona if d is less than 0 0 aya te chuan mo if d is less than 0 tin lam rik tu nia chutian ni chuan no real root khom don lo ni ti te kha khang zianan te khan he toy fel taka han zemena hete ziak phei dot lem lawa hete symbol toy te zia mai thei kha ni a mo khang te kha tu na hian kan lo zir sanga tin less than ti te greater than ti man dan dik tak te hi kan lo zir sa don ani set symbol rang rang kan zir tur te hi a man tangkai na zong ti to kha kan zero te kan theina turatan enge kan man tangkai na tur kan ni tin nuna nakin zela te ka le khazir le zel na turen enge tangkai na tur ti entir na turin pakhat kan lo sele lokanga hemi kan mathematics jirna mei pialama hian nakina professional course ate pokan lakal theya computer programmer te pokan le ni mei the ni chunga te po chon heng set kan symbol zir mol te mo kan ti te po hi atakin kan lamang don ani engting e chu kan manang ti hi tan kan entir lok cheunga computer thuak computer hena thu zuk pek na mo computer na thotir na turat tan khan programming kha kan zuk ti don khanin entina na database mi table mi kha chutiang khatiang chun zukla chhoro tia thu pek kan pek don khan SQL statement an tia chung chu kan ziak don ta ni chutiang kan zia don a chun hei ti hianin SQL statement pakhat chu lo example atan lo entaila where select star from
kan tinga ekhoi table meaning a name of the table kan zia ka where id is kan te hei asena in zia khi te khi computer language pa ngai khani to lawin set kan lo zir sa he ta class 9 ate class 10 ate kan lo zir tur hi kan mang ta dei don ani mo kan lo khriat sa kha chain kan ril ruin om zia ahman hun eng ange om zia tak tur hi kan lo sa vek don ani chumi kan sa lo ni cha san pa kan in zir vak ngai dona zir ve thei tho chuni ma se trul lo kan boi don tin ani chu he kan lo thiam sa chuan id hetian lo oma 0 ni chun enge om zia kan ti chun kha id kha 0 alien ni chun 1 trainal don tin ani mo and id hello om leta ni greater than or equal to tin ani hi te min seta kan zero nen chon danglam ma sela kan enge ni thil inang reng thonia hey computer keyboard at hian kan han chut don chon khitiangin set symbol mi ang pangai khan zia thelo set symbol kan zira kha chuan ti hian ani dona greater than or equal to ti hian kan ziak thena ni mase less than or equal to te po ai ti hian kan zia ka mase keyboard a khanin khatiang khana chut thei don lo bang ti hian ziak mai don ani mo ti chuan hey id is greater than or equal to eng thil nge a tam jok tur chu condition kha kan ziak don ani khitiang tan ti hian kan mang dei don ani tuna a practicalin a tak takin a software a om dan ten kan enter chewanga enter na ta hianin natural number somthum thleng ka du ti tai la eng tin nge kan han tiang somthum thleng ka du kan ti chuan less than or equal to kan mang don ani less than or equal to ta hianin somthum kan tiang somthum mo less than or equal to somthum kan tianga kan so don ani ti chuan somthum thleng chu lo lang tamai ni hei hi inting chu lo lan ngot thei kan ti chuan hei natural number kan ti khan 0 hi la tel talawa 1 train la less than or equal to ni hian heta 30 kan tian 30 het delta maro chu ti line heti line symbol hi less than ti hi lo la taila less than 30 ka ti chuanin 30 ai tlemania mo 30 ai tlemania chute chuan ni ko chela don 30 ai tlemani chan chumim je chu hetila hi less than or equal to ni hian plain english sin jek taila up to 30 tinang ni chu less than or equal to ni chun up to 30 antina na sata hian greater than ti hi lo mang taila greater than hi lo mang taila hey lo ni ta se greater than hi lo mang taila greater than ka man chuan greater than 30 ni chu somthum chunglam ti na ni dei don ni somthum chunglam ti ni chuan ti hian kan haneng lo nga somthum chunglam ni chuan thum kha cha trainer ron langta ni thum kha tu tilai number jong kha langta chuan greater than aya hianin greater than or equal to hi lo select taila hai hi greater than or equal to hi kan lo select le chuan inting e lo lan kan ti chuan somthum kha la tel chen ni chumi je chu greater than or equal to from tina ang dewani chu english chuan from tina ang dewania less than or equal to kan ti bethung chuan less than or equal to kan ti chuan up to tina ang vel ani alo ni don ta ni ti chuan khi statement khi inting e ron lan kan ti chuan tihan lo en le taila tihan lo en taila computer a nachina kan ti la na kha ite kha lo lan me kan ti chuan hei te hi natural whole number somnga thleng kha lo om ta kimi whole number somnga thleng oma kha natural number less than or equal to ti kha ta han ka select ta ne ti chuan heta hian 30 thleng kan tia 30 up less than or equal to 30 te kan je hi chun somthum thleng lata equal to tel hin somthum hi ala tel ta ne somthum le ai hiam ho jong khala ta hey hete heng number hi record id khani ta chuan chon id kan tia less than or equal to khi computer a chuan set a kha chon atak tak a kha chon kan zia da na kha a symbol khi dang lama
set a khanin kan zia dan kha ti hian ania I kan zir dan pa ngai taka kha chon ti hianin a omanga ti hian tiang kan ziak thina mo less than or equal to po ti hian kan ziak thina ni ma se kha kha computer a keyboard a khi tianga han zia mai kha thelo chuan chon computer program te kan chut lua kha chon hey greater than ti kha kan chu equal to kan chu mai don ani ka tiang khen amana kha bang ma se a meaning kha chu eta kan lo zir sa vek tho kha ni bain heng set a kan thil zir te hi nakina kan ei zon na tan professional line kan kal hunanga te khang kan lamang don chawani ti hi setaila a thome ti chuan set atana kan hriat tur poimo masate tuna lo soi chunjom don taila hetiangin set chu engatan set chu engani set sang tele an chin chiana te kha set abumi exercise te kan chaw main heng te hi lo en non masain lo soi masa taila ngun takin lo ngai thaila thome set chu asoi fian chu ti hian ania a well defined collection of object is called a set ania thil fia taka kan hriat thei mo enge ni soi fia fak thei tin khatiang enge ni atam zong te po chiang taka soi thei khatiang la khom kha set chun mai ta ni mishing chumi khuami te mishing omza tiang te khatiang la khom te mo chumi school no pangjat me chhajat me pajat tia khatiang kan la khom te kha set chu ni ta ni khatia ang thil chiang kha set chu ni tin chu lo la chuanin the object of a set are called its elements or members tinia set kan zia khianin elements nge ti te hi kan hriat anga ya chuta chuanin khang kan thil la khom a number emo khang kan thil la khoma thil sang ate kha elements emo members emo tin ti hian lo entir te example lo pela hey bracket chunga hianin 3 6 91 ti te number sang ai zia ka ni hemi bracket chunga zia ka te hi elements ti ni don ni bracket chunga kan thil zia te hi elements te ne nga member tia an lo sei pon members ani pon elements thau kha ne thil thu mun rang ani tin achang chon dot ti ten zia kom thina he lai mi hi kan hmonga dot tom khianin aum je chu khatiang khan akal zel ala top lo ala kal zel ani ti entirna ani ti kha lo shataila ti chuan set hi ziak dan chinioma chu lo sei le taila set ziak dan hi chini lom lian takinoma pakhat na chu tabular or roster form tinia tabular or roster form ti chuan apani le na chu set builder form emo rule method tinia ti chuanin le tabular or roster form bi khalo soifia taila tabular or roster form a chuan elements te kha bracket chunga kan zekanga elements tin kara khan comma kan zek zel ringo don ani entianan a elements te kha ti hang heng kan zekang bracket a khanin curly bracket kan manga 1 2 3 4 5 ti in tiang khian a elements te chu kan zek don example dang tiang hian lo en taila tabular form tho kha a kha natural number 10 thleng hi lo ziak don taila kan zia dan tu chu a equal to kan tianga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ti tun miang khian ai kara koma kan da zera ti khian bracket chunga kan ziak tamai ta ni etinan b in even natural number up to 12 ne ta se even natural number even ni bok 12 thleng ani cho b equal to kan tianga 2 4 6 8 10 12 kitiang he kan ziak mai don ani khatianga zia kha tabular form or roster form cholo ni ta chuan helo en le taila set builder form a ve thung chuan in engtin nge kan zia thin kan ti chuan bracket chunga khanin a set min kan zia ka equal to kan han te bracket chunga khan ama sa berin
x kan ziak ang mo x kan ziak anga chuan a dot a colon kan ziak lenga x kan ziak a colon kan ziak anga a dot le kha x kha enge a om dan tur a properties kha kan ziak don ani he hen a equal to x such that x has a properties of enge ni kan ziak ang mo hetilaya x colon x hi kan chiar dan tu chu x such that x tinani x such that x hetiang khan chiar tu reni ti chuan heta example ti hian lo enila set builder form a kan zia dan tur hi hi ulung deuh hlekin ngai thataila a chu natural number up to 10 ti khaloin ta se nachina kan zia thau kha a equal to kan tianga kan sei tong khan set builder form a chuan x kha zia phot tur re te mo x nianga colon hi such that khan such that x natural number tina khan belongs to n and hey hemi x khan natural number ni kan ti to ta tro natural number ni chun 1 ateng kal do na ti chuan 1 atanga 10 thleng tu ne bang khan x less than or x is less than or equal to 10 kan han tia less than or equal to 10 ani che hianin 10 han tel che ta ni up to 10 tina ni ta ni khitilo po khianin zia danom thei thawa a zia le thei dan pakhat chu heta hian less than mangtaila less than or equal to a hian less than mangtaila chu tianga kan ti chuanin 10 less than 11 kan tianga less than 11 kan ti khan 10 ala tel che don ta ni heti hian lo en taila up to 10 a khan heti hian lo ni ta nachina kan zia sang kha ba se hemi number ina atum kha 1 to 10 natural number khania khamiang che tho chuak tur khan ki hian zia thei tho ni hey aziak dan hi ta hana sangta x such that x belongs to natural number and 1 less than or equal to x less than or equal to 10 atita natural number a khanin 1 hi zia tel kher phei chungai lo mas ti hian ziak taila a chuak turai chu 1 to 10 tho ania heti point kan ziak le theita x less than 11 po kan ti thei tho ta ne hetila chungzo ko mi ziak hi heite hi apoi mo ve thung nai ro chu entina natural number ro ka 1 atanga tran si lo khan 5 atang te khan tran dei don teila ta han 5 1 om 9 5 te kha kan ziak me a tun mi angai roi chon hetia kan zia to pe roi chon natural number in tran na 1 atrai nei tran anga 10 thleng ani me don ta hetia ni hian 10 thawanya hemi equal to tel hian hetianga ni roi chon 11 kan je hian 10 thleng ti na ni thung don ta ni kha setaila marachu entina na 1 atang kher nei lem lowa 5 na atang mo 6 na atang mo kan ti du chon hetianga je hingaya hela hian kan tran du na number kha kan ziak mai don ta ni kha azia dan pakhat chu ani le ta ni le set kan ziaka poimo em mei tel ve reng mei bok chu tuna han lo se le teila he symbol hi hey bracket kir kan tiang chi hetia han ziak kirang chi te khani a hi curly brace emo curly bracket te ni me mizo tong ka chon bracket kir ani me a elements re set members mo khang kan zia don reng in hetiang chunga hen zia thin tur ani kha setaila seta chuan bracket bl chi pangaya kha mi chunga khan elements sa zia tu ni lawa elements reng chu hemi chunga zel hian kan ziak don nia tuna chuan set chi sang kha kan lo sui lenga hriat ngai tur sang tu na kan soi don ani pakhat na chuan set chi sang pakhat na kan soi tura chuan empty set emo null set emo void set ti pan sia seidan chi sang kha om the ni ki thil khi empty ti chu ruak ti na ni me eng ma om lo ti na ni eng ma om lo ani chuanin a ruak ani chu element pakhat ma nei lo ti na ni a chu tiang chu ani ta ni a chin chianai kan ziak don ani point elements te kha bracket chunga zia tur kan tia hetiang bracket hi kan zinga chunga eng ma hi da lo tur ani heti hian kan ziak anga he hianin empty set chu a chin chiana ni hala ani lo vek chon empty set chin chiana big symbol big hi oma chu he hi ni a bial kan ziak anga alai tiang kan thai thadon ani kha
empty set chin chiana ani ti kha lo hre taila ti chuan hetia kan ziak ni mo tia kan ziak hi thil thu mun reng an ni chuan kan hre le tur kan soi le du zak chu helai chhunga hian bracket chhunga hian engmaum loin empty set kan tia ta hianin hemi symbol hi heta hian ziakela khatiang kan ziak pokhan thila om tlata vain empty set symbol je pokhan empty ni lo phawek don ani chawang chuan he empty lom te wang khan hemi chhunga lo zia lo tur mo kha khai zia chuan empty ni don lo ni kha kha hriat tur ani tuna chuan adot le tu lo en taila non empty set ani chuanin empty set ni lo tina ni me a ruak lo tina ni chu a ruak lo ni chun pakhate mo ai tame mo elements ane ngai tina ni chu khatiang kha non empty set chun lo ni me a tina na a equal to 1 2 3 ti te 1 chau poyom se 2 chau pom se pakhate mo ai tame mo om shim khan non empty set chu an me ni chu lo ni le me ta se a shan pa chin chian lu tu khei chu om shan lem lo we ti chuan heta hianin hei bracket chunga hian empty set symbol hi lo da taila hetia kan da hianin bracket khi ruak ta lo ni a ruak lo wa non empty set ani tho ani mo zero po daila zero ta chu engma lo ni engma ni hlei nem ti in lo ziak po ni la hemi bracket chunga i da chuan khamia wang khan empty set ani don lo chuan non empty set ani tho don ani le tuna chuanin helo en leila finite set hei hi element engzat nge anei kan chiar theyang chin ho kha finite set chu ani ta ne finite set tiang pon chiar soi theng nga finite set pogan ti thenga a equal to 1 2 3 thil pathum om mo kha chu chiar thenia b equal to kum khata thlom te lo ti tela kum khata thlom chu January February March April May June July August September October November December som pan ne chiar theini hang pokha finite set ania sia chun India ram state om te lo ti tela chung te pokan chiar theini chiar sen lo khopa tame mo kha ni lawa chu wang chuan heng hi finite set vek an ni chu finite set om zia chu ni a chiar thei a tam zong chiar thei tina ani ale tuna chuanin hei lo en le taila hei hi infinite set ania infinite set chu elements omzat chiar top thailo chiar top om thailo kal zelang chi mo a tam zong po hriat thailo khopa tamang chi te kha tuifin riata tui om far engzat nge niang tiang chi te mo triau noi om za tang chi te mo khatiang te kha chiar se na ni lo ni van ar si za te ti top taila khatiang chi te mo chiar top om lo ti na ni example a chuan hey a equal to 1 2 3 kan te dot ti ringot ta se aum je chu dot ani chuan alakal zel ti na kha ni chu wang chuanin top om lo ni tin b equal to natural number san ti ringot te po natural number engzat na thlenge ti kha soyom si lawa chu wang chuan king te pokhi infinite set anianga c a chuan integral numbers integers numbers c a chuan integers numbers lo ti taila king te pokhi a top chin kha soyom lo wangin king ki infinite set alo don ani equal set lo soi le taila equal set kan ti chuan elements an nei zat bracket chung om za ta khamo khami in ang chia tin kha ni a tam zong in ang ringot ne lewin a oma te kha enge ni a in ang tur ani a symbol hi ni a thai paper ne khamo mathematics kan chopua lar ta kha equal to kha ania example lo en taila a in 1 2 3 tuksela b a hian 2 3 2 1 3 hei ta hian 2 om ve a 1 om ve a 3 om ve ni chu wang chuan a le b te khi anin tluk ani
ti chuan a and b kha a equal to b tin kan ziak thei ta ni a oma hi an thil nei an che wangin ki ti khian kan ziak thei ta ni ti chuan equivalent set a om le a equivalent set chu nge ni kan ti chuan equivalent set a hi chuan an elements nei in ang hrim kha an elements nei azat atam zong in anga kha equivalent ni thil sang dei po lo ni ma sela in ang mi lo ma sela atam zong in an chuan mo vok pathum le bong pathum chu equivalent ang an ni tiang zong pon kan da thiang he tiang hen example lo da taila a equal to 1 2 3 ania b hian 4 5 6 dei ni mo 1 2 3 kha om lo reng ta hian ma se thil sang dei ve ni ma se tam zong in ang na wangin le hei hata sia te po a b c dei te lo ni ta ma se an elements nei za ki pathum thewan nei ni elements nei za te nan khachon equivalent ani ta ni equivalent tin kan soi thei ta ni ki tiang ki a le b te c te ki equivalent set an ni kan ti don ta ni kha lo hre le tai la ti chuan number sang chin chian na te hi set a hang kan hmang na sadon sia atluan a han zia kha pe om lo wangin a short form a han zia mai te kha kan du thin don a wangin number sang chin chian na te ti hian lo soi le lok tai la kan ma mo tur te n capital a zia khi alo om chuan the set of all natural numbers ti in shiat tur ni natural number zong ti na ani chu ti chuan w alo om chuan the set of all whole numbers in chiana ani me chu ti chuan z alo om chuan the set of all integers heta tilai khang kan sei fe le lo nga n kha set of all natural number ni chuan 1 atangin tan mo 1 2 3 4 5 6 plus number kal zela khania chuan w ni hian whole number hi natural number ai dang lam na chu 0 te langa 0 atangin tanin 1 2 3 4 5 6 tiang kha kal don ni chuan z hi set of all integers ania integers number kan ti chuanin point ni chuang lo point om lo mo number 1 2 3 thawa han minus lampo tel plus number lampo tel kha integers number chu alo ni mai don ani ti chuan q hi rational numbers anianga ti chuan r lo omin real numbers tina ania ti chuan e hi even integers tina nianga ti chuan o alom chuan odd integers tina ani doni even le odd hi hengte poi lar thina e o even ten zia ya e da meite alom po she thei tur khan king chin chiana lar zol ho ki shiat tum taila a thabok ome